parts of speech te tense te kan zo to a chuan next a chuan types of sentences hi kan en le lo kanga I tense zo a types of sentence karon je na chan chu he kan sha tur chu ama types of sentence shim hi a topic hi exam na achwak du lu tuka chuan chu apoi mo chan chiang sa chu ani thawa ma se types of sentence hi narration te voice kan ti chho don chuanin sentence type shang kha I kan shat bil kha angai ta chu wal chuanin a topic hi topic shan pa poimo lutuk ania chuti ral chuanin voice le narration in base na tur voice and narration introduction ang ponangai thei tho ta ni chu mo voice and narration chu speech kan ti khamo direct and indirect speech ta kha poimo zia chu kan sheve ka kan vain khang hau kha kan va thiam bel don chuanin I types of sentence lo bel lok hi poimo lutuka mo chuan kan en kha zung anga types of sentence kan ti hanin textbook chan khat chuanin type li angin an soi thin ta chuanin optative hi exclamatory ne na kal koptir te po om tho ta ma se tian apanga in karon da enge optative sentence su kan lo aron chwa tak thu ta kan lo shat ve shim nan mo chuanin there are 5 types of sentences in tia number 1 a chuan declarative sentence te po kan ti china declarative sentence emo assertive sentence ping patni nei ti na ni chu chuan interrogative sentence ti te imperative sentences te exclamatory le optative sentences te heng panga te hi kan types of sentence nei te kha an ni a chuan pakhate te in enge eng sentence te nge an ni enge examples ti te kan en thla anga chuan a transformation kan zir bok anga he entinan a omzet thak danglam chuang si lawin declarative achanga interrogative thak tur ti temo exam na po in lo question hlui te emo nangmani na exam in lo pection to chuanin allow chhuak thin ti khan changa MCQ in khata transformation lo chhuak ngun ang ho kha kan endon bokani chuan a first type han en ngal tai la number 1 na chuan declarative sentence kan ne enge declarative sentence to declarative sentences are statements in the statements kan ti chuanin chu statement kan va siam thil kan va soi na pa ngai ang shim sentence ho kha ti na ni mai hey he plays football te kan ti pon football a khel thu kan va soi eng thu emo kan va soi na shim he sentence strong pa ngai top ang ho kha declarative emo assertive sentence kan ti chu ni ta hey they are learning grammar we are learning grammar kan ti te po tyang thil pa ngai kan soi na ang reng kha declarative emo assertive sentence kan ti chin chu lo ni ta ni chu mo chuan chu ta chuanin declarative sentence noya hianin he poimo lutuk affirmative kan ne ya mo negative kan ne ya emphatic kan ne bok ta ni chuan affirmative chu kan soi ngun to affirmative kan ti chuan thil positive thil ani zong thil thleng zong kan va soi na kha ni ta chuan negative kan ti chuanin thil ni lo zong emo athleng lo a om lo zong mo negative sentence eng tin nge kan sha tang negative sentence a chuanin no ti te never mo none no one nobody ti te not ti vel words how ang mon ron negate tu a negative ani lawani athleng lawani ron ti ang words kan nei na shim ho ang kha negative sentence kan ti ang kha ni ta chuan emphatic kan ti chuan enge types of pronouns a pokhan kan zir to emphatic chu emphasize ti mo thil soi warna kan ti ang kha ni ta chuan entirnan he I like fish kan ti chuan fish kan du thu ani zonga kan va soi kha ni ta tro chu tyang hi affirmative sentence kan ti kha lo ni ta I do not like fish kan ti chuan chu kan va negate ta negative word not aron om to a khatyang kha negative sentence ania chuan he likes fish kan ti ringot chuan in affirmative sentence ani ta ma se va soi war fish kha adu chiang ani angai na chiang ani ti kan va soi nang khanin he likes fish ti mai to lawa he does like fish ti a he kan va emphasize kan va soi war na ang ho kha emphatic sentence kan ti ang chu lo ni le ta ni chu mo hetang hi MCQ a han aron chuak zeu zeu ma ni loka
combined UDC apo kana chwakin ka siya ka siya swalaw chuan kalau siya palani law chuan mo options a khanin sentence karon pe a option a changa a emphatic thang than tur tiang vel te karon chwak china chuan chuan kan shat ve shim shimatan kalau tar lang ani chu tikhan type of sentence number 1 declarative sentence 2 thil pa ngai kan soina ang chi anya a positive affirmative om theya negative le emphatic om thei bokani chuan next sentence kan chupanga interrogative sentence kan ti chuan interrogative sentence chu zona kan zona ang khani ta tro he interrogative sentences ask questions inta zona kan zona na kan man sentence shim shim kha interrogative sentence ti chu ni mai ta chuan interrogative sentence ti khan chuan in kan she tham ve kanga ma sengin va shat bil emo va shat chip chiar le zwal nan tan karon chen chang le mai ani hi he chu chuan number 1 na chuan in zo na ro wa khanin yes or no questions kan nei kan ti ta yes or no questions kan ti chuan in a om zia chu a zo na kha o emo aya kan chan the questions ho ang kha ti na ni mai he ta po is she a doctor aron in ti ta doctor ani em kan tia o ni emo ai ni lau tia o ai yes no akan chan the ang ho kha mo hey do you like music ti te po yes emo no akan chan the ang ho kha yes no questions kan ti kha ni ta chuan number 2 chuan alternative questions ti kan nei le ta ni alternative questions to enge alternative kan ti chuan in du than thei zok mo enge mo option ron om ti na ni ta ni chu hey example apo are they doctors or nurses so alternate na ron om doctor nge ani nurse mo to alternative option kha ron om zel don ti na ni ta do you like maths or science khatyang ang enge alternative min ron pek na ang zo na ho kha alternative questions kan ti chu ni le mai ta so number 3 hey hi poimo lu tu ka kan lo she kan lo shat swal chin emo kan lo shat mai china rhetorical questions kan ti chuan rhetorical questions om za chu chan po ngai lo mo chan na chiang sa ma sengin thilwa soi warna na zo na manga question manga kanwa soi chwa china kha ti na ni ta entinan can a cat fly kan ti chuan zo te hin thlok thei lo shim tro answer chu no ni don chiang sa ma se zo te hi an thlok thei lo ti na aya he wa soi war de na zo te hin thlok thei ngai mi kan vatia a question form kan vada rhetorical questions kan ti chuanin chan ngai lo a question a chang hian a zo na ron chiang sa ang ho kha rhetorical questions kan ti chin chu hey isn't the sun hot kan ti pon ni te chu salutuk ti kan she chiang renga tro kan answer ha kan she chiang renga ma se asoi warna na the sun is very hot kan vati aya a question form in isn't the sun hot kan vati a khatya ang ho kha rhetorical questions kan ti chu alaw ni le ta follow zelem chuan an next hepe chu chiang sa question words kan tiang kha kan nei china tro zona words ang ho kha he wh le h kan nei ta wh a chuan in he what who whose which when where why ti zong zona kan zona chong kam ho kha ani ta how ti te po henga changa bul kan chan to phot chuanin zona kan zot ti na ni ta chiang sa in interrogative sentence an ni don ti na ni ngal ta tro chuan next chuan question text kan nei a he poi hi MCQ exam questions ala a question text kan ti chuan text ti chong kam chu kan thilwa bel ti na khani ta chuan question chu zo na ni ta tro chuan question text a chuan in he example si entaila sentence declarative sentence pa ngai ron om photanga thil isoi photanga atopa he ani lawami ani em ti kan va bel na ang ho kha question text chu lo ni ta tro chuan question text a kan shat nge tu chu entirnan hemi sentence a hian he can't help us ti lo ni ta ni tro can't ti chu negative aron ni ta tro cannot ti na ni ta negative a sentence a negative chuan a question text kha positive ani nge ngai heta hianin can't he kan ti le dei chuan adik to don lau chan chu heta can't ani to he can't help us ani chuan positive in can he aron ni vele don chia ti na ni chu chuan hey next a hianin this is a good book aron ti photta this is a good book to positive sentence affirmative sentence ani ta tro chu wan chuanin
question ta ka kha chuan negative aron ni ngai to do na hey isn't it kan ti kha ngai to don chuan a sentence hi han entai la a ma in kan soi to a auxiliary verbs kan soi to a modal verbs po kan soi chin to ta tro chuan khak chu a sentence a hey a modal emo a auxiliary kha a question siam nan khan aron manghal zel don question ta ka khan o heta po can ti hi a modal anita khami kha zona khan tan aron ring tlang ta hetain is hi a auxiliary ni ta chuan a question a khan kan ring le tlang ta chuan heta positive ani chuan ta negative chuan next last example hi lo entai la she writes stories anita affirmative pero ani zong a positive zong in she writes stories aron intita a question ta ka chuan a negative hi kan belangai ta ni chuan ta tak chuanin question tag a khanin a sentence en khanin modal po omlawa tro auxiliary po engma smr was war engma aron omlo ta auxiliary rin tlang tur engma a omlo huna khanin chu do does did ti kha kan mangchin chuan ta chuan film khuranga ya heta hianin she writes stories kan ti chuanin present tense ani ta tro chuwan chuanin did hi kan mangdon lo present tense anita subject hi singular ania subject singular ani chuan do chu plural ani sia kan mangdon lo chuwan chuan does ti hi kan mangdona tlam positive ania kan ti negative che anga doesn't she kan ti mai don tinani chu chuan entirnan tla hi she writes stories ni lawin she wrote stories chu lo ni ta se wrote chu past tense ani ta tro wrote to past tense ani wangin past tense kan mangaw she wrote stories didn't she kan tivele sia don tinani chu chu hemi question tak hi bel em tur a har sa lo lutuk modal le auxiliary ron sa phe chuan rin tlang ani meya a lo chuanin a tense le singular nge plural ti azirin do does did ti khaman tur ti na khani mai chuan chu interrogative sentence chu question zona anita next ta chuan imperative sentence kan enanga imperative sentence kan ti chuanin imperative sentence chu engtenge command pek na chong kamte mo command chu kan cheve kanga tro hurry up mo go outside come in sit down stand up thu pek na ang khani tat mi ti tur kan va shil na command chuan advice mi thuron kan va pek na te khatro he in ren chem tur te spend money wisely tia advice take regular exercise te va tia mi advice thuron ni va pek na ang kha mo chuan request kan siamin tro kindly lend me your book ti te mo please help me kan ti ang te kha request polite ta ka kan va siam na ang te chuan prohibition ti kan ne le ta ni prohibition chu khap na mo hey do not tell a lie tite do not smoke do not drink ti ang te po khatya ang khap na kan siam ang te kha imperative sentence ve kanya chuan last ta hanin hei apoi mo do na lo chin cha ve shim proposal hi kan shat tham dan tur chuanin kan shat na chong kam lar ber chu proposal kan ti chuanin hei in nei tura somna emo in bem na ang te hang kan ngai china tro chuwa khat om zia tak chu proposal kan ti chuanin rotna emo somna kan va siam khan ani tani entinan hei let us go for a walk ti te po I walk ila kan va tia kan va som emo rotna kan va siam ta tro khatya ang ho zong kha imperative sentence kan ti chu lo ni ta kan chekim lo china imperative sentence hi a ola ma sengin han confused thu thia ol ve china chuwan chan hei chu lo chin chha shamila command te order request advice le suggestion mo hei thuron proposal le prohibition heng te hi imperative sentence an ni vekani chuan next ta chuan exclamatory sentence kan lo nei le ta thil kan exclaim chuan kan soi war na lampang thil kan ekwa express na kan valan chwa tir na kha ani ta dro he exclamatory sentences express a wide variety of emotions like sudden surprise delight pain anger disgust etc chu kan emotion kan lom na te kan lungai na te kan hlim na te khatya ang kan na tor te zong kan thinrim na te mo khatya ang kan va soi chwa na kan va express na ang kha exclamatory sentence chu nya chuan
point model chu kan punctuation hi makna kan ti chin exclamation mark kha manzia tur ani bok ti na ni chu hemi how sweetly she sings in the full stop in that date chuanin adik don lawa punctuation kha I film khur tel nge yangai zai thami te lu tukta war takin if express ta how sweetly she sings kan hanti temo chan mun chop da walo oma avan chop mmv te satla lawa avan chop tak em ti ta he war ta kan va soi what a dirty place it is kan ti angte mo chuan ama in parts of speech kan soi to da parts of speech kan en nun ber interjection kan ti to kamo emotion express na chong kam he alas hurrah bravo oh my god kan ti te pon yang khatyang ang aron tel khan chu kan feelings kan emotion kan express na ani to exclamatory sentence an ni ti khashat tham bok turani chuan a last type of sentence kan thleng dera chu optative sentence kan ti kha law ni ta ni optative chu enge optative chu wish emo curse soina wish chu du thu kan sam emo I lo du thu kan sam na te le mi he birthday apo I ka wish te kan di chin ta tro I khatyang te po khanya curse chu I anselo na kan tiang kha ni mai ta ni he entinan may you live 100 years kan ti chan mi kan ba wish na kha ni ta tro birthday te po happy birthday may god bless you te kan va ti chin ta khang kha optative sentence hey god save our prime minister han ti te po mo chuan anselo zong chuan hey may god's wrath befall you ti te mo may you be doomed forever ti te khatyang ang ho chong kam kha kan wish emo kan curse kan va express na kha optative sentence kan ti chu law ni chia bok ta ni chu tikhan all tuk types of sentence chu achi shani na omta I types of sentence emo kinds of sentence kan ti han kha simple complex compound sentence kha kan nei chin bok ta tro kha chu a structure zirin ani ta tu na hemi sentence inclusion na kan en hi chu a om zemilin a sentence ina a om zeron ken tela zir khanin type shang a omta khami a structure ang zong simple complex compound kha chu nakina topic shanin kan en le don ti na ni chu tu na hi chanin a meaning a zirin I hemi 5 types an ron a inclusion dan kha kan en a enge ni kan en chwak vek to tu na chuanin a transform dan kha kan en don ani chu transformation of sentences chuan transformation of sentence kan ti hianin atlang puin a question na khanin a sentence omzia thak apoi lo anron ti ani lo chuanin sentence pakhatan ron pe chewa entinan o declarative sentence an lo peta chewa interrogative a thak ro ti top te ani chuan a omze bo si lava thak kha angai chin ta chumi chu tu na engtin nge ti tur kha kan en don cha ni chu affirmative chu kan shet to affirmative le negative sentence chu hi apani nin apani ni hianin declarative sentence kha an ni ve ta tro declarative sentence an ni ve pakhat hi affirmative hi positive anya negative ani bokta affirmative achanga negative thak tan kan en don ani chu mo chan affirmative achanga negative thak dan kan en chuan automatic in negative achanga affirmative thak dan kha kan thiam hal don ta ni chuan ati dan masabe point number 1 na chuan using negative word with opposite words aron intia nichina negative word to enge kan en to ta tro sentence sa hianin engin nge negative sentence ron ni tir kha kan soi to kha not no none no nobody no one never kan ti ang heng chong kam ti hi ron ti negative to te khan ni ta chuan entinan man is mortal alaw ni ta ni man is mortal ti chu affirmative sentence positive ani ta tro I man ni thil ni dan kha kan soi ta chu negative word tel si hian a omze thak chuang si lo khanin engtin nge kan dang kan ti chuan a adjective a kha kan en ta chuan hemi word a opposite kha kan da ta mortal opposite chu immortal ani ta tro chuanin immortal ma khan negative word kan da le top khan he man is mortal kan ti le man is not immortal kan ti kha a omzia chu alo in ang tareng ta ni ti khan
affirmative achangin negative thak chu kan thak theita next up po entai la he he is honest kan tia umzebo si lo chuan honest opposite to dishonest ani ta tro he is honest kan ti le he is not dishonest kan ti chu al umzia khalawin angle tareng ta he is simple bear affirmative achanga negative kan thak don chuanin a opposite word kha negative word nen kan da kop to panga ti chuanin a sentence kha kan all sam takin kan transform the don ti na ni chu chuan next sentences with only or alone changes to none but or nothing but or not more than or not less than so affirmative khanin only ti emo alone ti kan ne chuanin a sentence omzia azir khanin a sentence ina aron soi tumazir khanin not none but ti te po kan mang theya mo not more than ti te a aya tamlo a aya tlem lo so not more than not less than ti te kha kan mang the vek ti na ni chu ma se hemi pali du na kan mang reng the ti na ani lawa ka soi to ang khanin a sentence omzia azir zel in heng hi chu kan lo siam rem ve ngai to don ani chu chuan example number 1 a chuan a brave man alone can do this kan ti chuanin a brave man alone mi hwai sen chawin ati thei kan ki ta tro chu ta chuanin heta zinga kan man ang ber tur chu none but a brave man can do this so none kan ti to chan hemi negative word ani ta a je thak danglam me asi lawin tikhanin kan transform me don ani a brave man alone can do this mi hwai sen chawin ati thei ti le mi hwai sen chaw lo chuan yan thei lo ti kha je ngai si khan kan thak the ni chu mo chan next ta I need a book only le khabu chau kamamo kan ti ta tro I need hey nothing but khakan ti vele thei cha ti nani chu I need nothing but a book le khabu chau lo chu thil dang kamamo lo ti le khabu cha kamamo ti chu zia in ang ve ve a tro chuan nothing ti hi kan negative word chu ron ni ta cha ani chuan hei chu lo chin cha ila adang le chu next point we have must ti te have to ti te can heng words le hi en tai le I must do this I have to do this I can do this kan ti chuan ka ti angai ani ka ti thei ani ti thil chul na kan soi na ni ta tro chu eng ti nge kan thla kang kan ti chuan cannot but ti han all someday in kan thak thei don hey you have to drink clean water tui thiang hlimi in angai ani ta tro next you cannot but drink clean water ni chuan tui thiang hlim chau in angai ti le tui thiang hlim chau lo chu in thei lo ti chu zia kharon in angle ta cha ta ni chuan next and the emo both the allow chuanin not only but also so not only the akhan kan ron ti negative don ta cha ni tro tapo he ate eggs and vegetables kan tia artuile vegetables ate of me a kan ti ta next ta chuanin he ate not only eggs but also vegetables so artui chau lo so me po a tel a me tel kan ti na ni ta kan soi tu ma in ang reng kan che tham to a structure po hi thil pahni eggs le vegetables a oma eggs ma atak khan not only kan da a chuan vegetables ma atak khan but also ti kha kan wada le don ti na ni chu chuan next every ti chong kamalo chuan there is no ti in bul kan chan the example every mother loves her child ti kha next chuan there is no mother who does not love her child heta hi chuanin every mother loves her child every mother chu positive tro loves chu aron positive le ta a negative there is no mother every mother ti kha there is no mother ti in kan kha ka tro ta tak khanin film khurangai na chu there is no mother who loves her child kan hanti de chana dikto don lawa charo chuwan cha aron balance na turin lelama khan does not love negative pakhat kan bel vele chianga maths ang deuh khani mai maths kan chopon negative pahni ron chuanin positive aron chhuak thin ta tro chu tia ang deuh cha chuanin khami concept ang deuh kha kan apply thei ti na ni chu chuan always re chuan always chu apiang in kan ti ta apiang opposite chu ngai me lo never ti na khani ta tro chuan never kha opposite word nen kan da le chiang entir nan he
I am always against smoking kan ti chuan always I am never kan da huna khanin I am never kan tia against chu thilva kan va ep khan kan va support lau khan ani ta taro against opposite kan da le cha favor kan ti le cha ta I am never in favor of smoking omzia in angle ta cha ta ni mo chuan next ta chuan in universal truth hei chu kan soi ngun to ataro enge kan shevek to nga universal truths change to negative interrogative aron intita universal truth reng hi chu negative kan thak don khanin zona kan le tel ngal interrogative sentence kan le tel ngal nge yangai dona chuan entirnan hei the sun rises in the east ti chu universal truth anita kha negative kan thak don chuan interrogative aron ni tel ve ngai ta doesn't the sun rise in the east chuan hey a negative element khatiana ron tel chia tinani chu chuan declarative to interrogative kha athak dan hemi zoi han detailin kan en le ngal dona hemi point b ka hi chuanin kan lo shat thiam tur chu kan lo chin chha tur chu universal truth reng chu negative kan thak don khanin interrogative aron ni telangai chin tinani chu chuan next ta chuan sometimes becomes not always so sometimes kan ti chuan achangin tinani meta negative kan da don chuan omzi thak si lo chuan not always i thlengthil ani zia chuang lo tin chu ni zia lo ti le achangin ti chu omzia ron in angle ta cha me ni tro hey the poor are sometimes happy ti le the poor are not always happy omzia ron in angle ngal man zelem chin cha ni mai tro he chu lo chin cha ve keu kha ni mai next ta chuan to ti kan ne ya becomes so that cannot plus verb aron inita hetan entire first sentence a affirmative zo ka hianin enila he is too weak to walk so hemi too form hi kan nei ta tro chuanin chu negative kan thak don khanin hemi hi kan manangai cha ta he is so kan tianga a adjective aron omanga tro he is so weak that he cannot walk so cannot kan da a verb aron cha bokta hemi structure phe chu common lutuk kan chi to chinang tro a common na apoi mo boka chin cha nge tur chuan he poi mo le as soon as ti aron chuan a negative chuan no sooner had ti kha kan ron mangdona as soon as he came the student stood up ti po hey no sooner tin bul as soon as I had no sooner tin bul kan chana no sooner had he come heta takyan as soon as he came ti hi past tense anita tro chuan heta kan thak nuwa chuan no sooner had kan tia had hi past tense ani to si a chuwan chuanin came ni lawin come kan ti to ang past tense pakhata to chuan past tense dang ron da le kha ngai to lo chu ti lai chu man nge tur no sooner had he come kan tia then ti kharon amanga then the student stood up we khat cha heta hi apoi mo china kan lo the hil china no sooner had emo no sooner did ti ani chuan chu had le did chu past tense ani to ve awangin adot le a verb kha present tense in da the hil mia lo tur tinani chu chin cha sengem exercise kan ti chin theyangem affirmative achanga negative le negative achanga affirmative kha try ang number 1 I will never forget you ti hi poimo bera chuan Chiarta ila I will never forget you ti chu affirmative nge negative sentence negative khoila hi nge negative never anya negative anya positive in kan thak don ta hinting e kan thak ta kang never negative and never chuan affirmative khan eng word nge omangai dong kha never opposite to always very good chuan ani le always kan ti ringot khan I will always forget you kan ti khan adik thei ta law om zia dang dei tro chuan forget opposite kha kan ti ngai ta forget opposite chu enge ni ta ang
I will always, yes, I will always remember you. Ti kha ni mai. Tro. Harlo tro. So next, as soon as the teacher arrived, the noise stopped. Affirmative nge positive. Affirmative. Negative in kan thak don na tro. Engtin nge kan thak don kha as soon as chuan. As soon as chuanin soon ti hi. Lau chin cha tai la as soon as ti chuanin no sooner ti in bul kan chan nga tro. No sooner had the teacher arrived kasi vector la meng arrived chuan ta han then kan ti le chianga then the noise stopped. So miss arrived in present tense. Chuan number 3 hi nitina kan soi rules akhan atel chia lava ma sengin try shim akate achan chu transformation of sentence tin ka transform dan ka soi vek sen poni la kan soi don chan ni leng dai om ta apoi mo zwal chin kha karon highlight ta ni chuan entirnan I will never forget you. I will always remember you. Dia kan thakana diklapani. Masengin transformation kan ti khanin heng kan rules zir chau hi dictate. Ti na kha ani chuang lo ta ni. Hemi sentence om ze bo si lawa I convert thiam chung kha chu adik thei tam tak kha la om ve bok ta ni. Mo chu ta tak chuanin poimo chu sentence om zia kan shat chiana poimo a. Chuanin thak dana khanin kan common sense kan man thia mangai bok ta ni chuanin ta tak chuanin rules kan soi seng lava kan rules soi pya lama mi sentence kha lo chwa ve pal chuanin ta tak chuan kan common sense kan apply thia mangai ta ni hemi sentence han en chin taila there is where there is fire there is smoke tini ta tro affirmative nge negative sentence affirmative anya negative in engting nge kan thla kang han ngai to chin lok te ang Ani le a sentence enge omzia where there is fire there is smoke. Mei khu thil ka nga omna pya nga mei khu om dik cha tro chumi chu negative kha atel kha angai bok sia tro ani le I thil kan na chuan fire om na chuan mei khu smoke kha om chin ta smoke chu I thil ka nga om si lau khanin mei khu chu ron om the thei lau ta tro chumi line negative lai chu kan la don cha ta ti na ni chu van chuan hei chu simple dewa kan da thei dan chuanin there is no smoke without fire kan tin khanei nang reng chithia mem me ala om na chuan a khu om chin ti le me khu hi me al tel lo chuan na om lo ti kha ngai lem chuang lo o chumi tak chu na ka soi to wen zia chu kimi po khini china kan rules chi sang sang ena khan atel chia lo ta ma se chu a sentence om zia a zer khanin I tunain midang de chuan kemaril ru a lo lan dan chuanin there is no smoke without fire ti hakaril ru a lo lan dan ani tani a om zia ngai renga no ti ma hian negative ani ta chu a question a zo na chu kan chang shim ma se midang de khanin a om ze thak chuang si lavin negative sentence ni thawin hetiang cha lo de hlek pon anon da thiam me the khang po kha dik thei thau ti na ni chu chu nya ka soi tum transformation of sentence a chuanin negative sentence a om zia bo chuang si lo bok chuan che thia mem chuan chuan he entenan chu there is no smoke without fire kan ti po diktatoro chuanin
there cannot be smoke without fire poron tita se chu cannot po negative word ani thau ta hetiang cha kharon ni kherlo ta adik thei thau ti na ni chu chu he MCQ ang te page na ron chwa chuan in option a zir khanin option kha kan enanga negative word a oma affirmative sentence ne na omzia in anreng thau chuan khami sentence kha dik ti na ni mai chuan next. The old man is so weak that he cannot walk. Negative nge affirmative sentence. Negative sentence anya tro. Affirmative chuanin so that ti vel kha cannot plus verb ti kha kan nei bokta eng tin nge kan thak kha he kha. La sha em. The old man is so weak that he cannot walk chu eng ti na nge. Putar kha at saklo lutuka chu van chuan akal chathei lo ti na khani ta tro chu a positive fa kan da chuan khani chin akhal very easy. The old man is too weak to walk ti khani mai. The old man is so ni to lawin. The old man is too weak to walk. So kal chak tur chuan atar to lutuk kan tia atar to tuka akal chak thei lau ti ne na emzia kharon in angle cha chuan positive affirmative sentence kharon ni cha ta dro chuan ani le number 5 chu nobody likes a liar. Affirmative nge negative sentence ani ta dro khoila hinge negative chu nobody chu wan chuan hemi hi kan payanga a affirmative kan da ngai don ta dro nobody opposite chu enge ni ta a affirmative chuan everybody. Very good. Anile everybody kha kan ti ta everybody likes a liar kan ti le dei chona dik don si lawa eng tin nge nya does not kan ti le chon negative ron ni le dei don chuan ta tak thian tero ni china kan soi kha nobody chu a opposite in everybody in kan letta chu tiang cha chuan hemi opposite hi kan man ve ngai don ti na ni chu a verb opposite kha likes opposite ani chuan dislikes ani maya tro everybody dislikes a liar ti le kha ni mai chu tu man mi do thean ngai na lo ti le mi zong hian mi do thean ngai na lo ti kha ai nang le ta cha ta ni tro om ja chuan number 6 a chuan not only Rina but also Rahim will go there ti anita negative nge affirmative change han en le lok te ve khacha a sentence bulchan na hi han en lok negative tro chiang takin bularon chan na khan not anya negative word ron ni ngal ta tro chuanin not only but also ti chu affirmative kan le don khan enge kan man the kha ma tai tang ka timeng Rina and Rahim will go there chuan and tiringot lapon abul chan nan both Rina and Rahim will go there kan ti pon dik thei thau ti na ni chu manem hemi hi ilo old questions is of chinem tiang hi mu chin ang tro old question ni and chuan affirmative to negative ti te khami transformation kha chu wan chuanin heng hau kha I lau en non le a rules kha lau chin cha ve keu le lau practice nem pe kha ngai ni chu practice zau chuan thei hi ola nya chu tak chu baka he tian tuna po tian kan soi lai chuan kan manta mase I en non le a practice non le lau chuan in thei hi le de ko chuan om chuang lawa grammar chu met chang dewa ni hi mo chu ban chuan a rules kha chin chia thlap thei tura en non ve pe kha ngai ni chu chuan man mo to em eng lau hi en le zwa yang chuan abaki chu next class akan enanga hemi te declarative achanga interrogative kan thak dan declarative chu sentence pa ngai kha zo na in engtin nge omzebo si lovin zo na kan thla kang ti khani ta tro chuan chu ta chuanin
kan chin chia tur poimo chu hei hi azan chuanin MPSC hanin a question set dan hian claimina millo deuh hlek thina ma sengin grammar rule le grammar textbook tamzo kina unexplained dan chuan declarative atanga interrogative kan thak hian mo declarative a khan kha affirmative le negative sentence kan nei ta chi kan nei ta tro chu affirmative sentence hi interrogative kan thak khuna khan negative aron ni telangaya negative sentence hi aron affirmative dei don ta ni mo chumi chu lo chin chia lok mai la oops sorry chuan hey number 1 a chuan in case of auxiliary verb ti kan nei ta auxiliary verbs chu kan shebek to ta tro be verbs have le do verbs how khan ni ta hey smoking is a habit smoking is a bad habit ta hianin auxiliary verb kan nei smoking is a bad habit ti a chuan is hi ni ta tro chu a sentence a khanin auxiliary verb aron om to chuan chumi chu zo na siam nan kan ring tlang nga lang tro chuan is ti kha kan nei ta chuan smoking is a bad habit chu negative nge affirmative sentence affirmative negative word eng ma lo tro chu hemi hi affirmative ani si chuan question na kan thla khuna khanin negative kan da ngai do na chu wan cha auxiliary verb hi negative in isn't smoking a bad habit kan ti don cha ti na ni chu chuan the ngi ngai mi alo tur chu punctuation question mark nge in chuan ani le a blind can't see ti a hian auxiliary emo auxiliary kan name modal verbs te kan ti kha can't ani le negative nge affirmative he negative ani ta taro chu a modal kha kan ring tanga nga ma se kan ti positive to anga can a blind see question mark ani le mai all sam tero he chu chuan question tag ang khan ma se hey a blind can't see hey po hi question tag da turan non ti chuan a blind can't see can he emo can she te kan ti dei don ta ni tero chuanin ma se ta hi chuanin question tag bel ni lawin a sentence a shim hi interrogative kan thla ka ngai ma se a rule sa kha chu pakhata positive chuan pakhata negative ti khani mai chuan number 2 wa chuan we have sentences without auxiliary verbs begin with nitina po ka soito kha tro auxiliary kha chu smr was were emo models mo can shall should ti ve kha aron omlo khanin entinan heta hian he said nothing about the matter ti hi auxiliary engma omlo tro cha ani le he negative nge affirmative sentence he said negative tro nothing to negative anya chuan chu interrogative kan thak don khan auxiliary om miao si lo chuan hemi enge mo ber hi kan manangai do na he said kan ti chuan chu present nge past tense past ani ta tro chu wan chuan past tense did kan mangang chuan he negative to awangin ti negative angai to lawa positive ani to zo kanga did he say anything about the matter question mark chuan ta takhianin ka soinon le anga heta chuan said hi past tense ina oma heta chuan a past tense lai chu did hi ani to awangin said kan vati le chuan a dik don lawa a present tense in kan dangai chuan second example he point khani china kan en kha the earth revolves around the sun ti chu universal truth khani ta toro universal truth chu affirmative sentence ania negative in kan thla kanga auxiliary a omlawa revolves ti chu present tense ani awangin present tense kan manangai don chuan kan ti negative pokang doesn't the earth revolve around the sun kan ti vele ang chuan heta po hianin online na law entetan po shalaw kan la ompal takin the earth revolves kan ti chuanin esatela tro kan thak nu chuan doesn't a khan a s kharon tel to awangin revolve ti ringot to tur doesn't the earth revolves kan ti le sham chuan a dik to don law ti negative ve angai law ang chia khanin ti singular ve kha angai to law ti na ni chu hemi do does did khan khamit na khan ron thok tlang vek to anga in verb kha chu present tense pa ngai to pinin da ang
chuan next ta chuan heng zong zong hi negative vek ani ta tro nobody none never no chu negative vek ani ta chu question a kan thak don chuanin positive affirmative aron ni nge ngai ta chuan hey chu nobody none never no ti vela ron chuan engtin nge kan ti question ang who ti jong kamin kan ti question don ti na ni chu example none can deny the truth ti chu question a chuan who can deny the truth kan ti ang chuan chu hey hi none ti hi negative ani to wangin he can he can't ti ngai to lo a positive yan kan da me do na ni chuan hey nobody will tolerate such an insult ti po who in bul kan chananga who can tolerate such an insult ti lekha ni mai che thamem chuan next anybody ti emo ever chu tunami kan en opposite chia khani vele mai tuna kha chuanin he kan en ho zo chia ho kha chu nobody no none never no ho zong zong hi negative ani awangin who le positive kan da ta tro tuna chuanin nobody thei a model khain ring tlang thei rang ta hi chuanin omzia bolawa question ani to shim kha chuan chuan tuna chuan anybody ti le ever hi affirmative ani ta ve ta tro affirmative anni awangin who dota negative kan da ngai vele thung tina ni mai anybody can do it who can't do it hete poi chu tak chu nya ka soi ta hianin auxiliary kha kan ring tlang thei reng du chuan anybody can do it kan ti hianin can hi auxiliary ni ta tro can anyone ti khama se ta chong kan thak vele ngai to don ta chumi chu kan auxiliary ni china kan soi rules to kha kan ring tlang thei reng heta hi chuan heta han chuan lo en taila everyone loves his country chu affirmative ani phota tero chuan auxiliary engma umlo tero modal po umlo khata khan chu auxiliary a umlo kha chuanin hemi hi kan ron pang ta cha tinani chu who does not love his country kan ron ti le the cha hey doesn't everyone love his country te poti thei thau ta option pani nei tinani chu chuan a eng ti zong pon ron chhuak se boina kha lu tuk tur ani lau ka soi to ang khanin interrogative ani boka a zia danglam bok lawa ani dan turang taka inti to shim kha chuanin I answer kha dik chi sang ve thei tinani chu chuan next ta chuan there is no ti emo nothing but ti alo chuan chu negative ani chiang ta tro no ti le nothing kan nei ta heng tianga ron hi chuan who ti emo what ti in kan thak thei ve tinani chu hey there is no use of this book kan ti chuan in book kan in na chuan who ani thei lo what ani ngai don tro ta tak chuan chu there is no ti in budaron in chana azona a chuan in what is the use of this book tin kan da thei chuan next up hey our life is nothing but a struggle tipo what is our life but struggle ain ang rengom zia kha kan che thiamem chuan tikhan kan soi hnem lu tuk chuan chin chhia kim te po lo har theita voina big chuanin types of sentence kan ena achinga ingtinge anni example te nen kan ena tero chuan declarative nuaya hian chini a kan tia tero affirmative le negative a ta chuan chumi chu a thak thleng ton dan a transform dan kan zira declarative achanga interrogative thak dan kan en zo to boka tero chuan pathian zara kan damani chuan next class a declarative achanga imperative le declarative achanga exclamatory hemi pahni transformation hi exercise nen kan en non le kan en chhun zomang chuan tikhan vai khata ti chuan chin chha te po lo har theya khata khan kan tu tok phat don nya